biệt hi không hình thăng tắc khi đi phim phim mà phải na khan Mizoram pum puya vui ngã tiếng kìa ôi sao đi tàu mò Mizoram mà record in breaking kìa anh đang nghe đông lâu phim phim ôi sari pakhat na lo man langat anh dia thì cái motor chuang thế po uluk doin an in le lo le avel von dan in ro ka tia ke hi chon ka re be ma thil re re dor kai po ina an dor an thil hun dan kheng hian in a fel fai en ton tlak tak kho hi ri rim rima e hi aro pui khop mai khovon fel hi risela ren khan a in zom tlat maya e hian than na alo mom khopa thing pui lama hianin kan riat ang khanin kan laming thaveo zeling ka ria a in de ro su kan in khat khop mai be te thing pui hi in te ta lo ge ni ka hello a fe te hi kan pu ve to wang lo ka hello re re ka kha ania be pui han thak tak tak khi angai ni kan han de chin tak na la ti hlei te lo hi ne covid ka ra hian kong le la wa chuan thil tam tak thì thầy thì lâu khăn cái đó mà cần tram cal ta kha bồi khop mai cái này GDP cái này bồi pui po cái đủ đàn hàng khăn cái cal pui thầy lâu quá bồi nào po cái sợi nữa là mà rồi chúng tôi hem policy le program để mình amma ang lâu để lek cần siết thiam zong lệ tên Mizoram ta na cần man mấy thầy tour all some thỉnh tlang pa po tan po riat thiam le all sam zong ten ke ma di khuate le kan bial ang te po amil zong de ule ka kan chet lak hi kan thu pui pang pui mo tak mai tur khani dora committee po hi member somni lai om te kan han din chowa kan thu tan chhozel do na kum to lam panga ti chuanin atlang pui do chu pe man kan du don khop ti te kha kan soi du ri panida chuan hei kan sarkar lova kan ria eng po ni sela tia ZPM an lang ve sa hi a that ve ria ga lai min ka ria a chen chu an ron lan ve zoi hian enge mo chena tu te ge ni tak tak ti ria chenan hian angai ve ta ta di zora me pui ma chu an sualen thalawati em pe jo ga sei lo ma ro chu in than ma an phutiam thil tam tak la sarkar ve ngai si lovina mu mangram tak takati beilamo hei nge ni mu manga chuan kan lo thok the tiang deuh te bo kha mang deuh khan enge mo an mu mangram khan zoram hruain tumna kha alangin mi pui ma an han tlang zara chuan minister la ningai mi lo MLA la ningai mi lo te kha tam tak an ron minister ta thut thuta khatiang tar khan akong he bum bo dewa an vei khor hle maya chu wang chuan ei so thing ju chang te po hi adik chi wela po kan soi deu tewa har sat hi sarkar han chel tak he chuanin a ommani ti kha an thelok thiam lowa chu wang chuan tuna hian mi pui po hian pu dan chin kan han nei pha te po hi an ron langve su khi that na lai oma tun tu mai sarkar lo ta se MNF kha sarkar te la kong le lama chuan kan boi ve ri banga boi chu maro chu kong le lama ZPM la in tok tar kal chhoze la hi nakin de wa hana boi thak lai khom ve thei thowa pathian in tun hun bi taka hi chuan hetian ron lan herem ti niang ti hi karil ro hen riak net khom maya chu wang chuan shom ti dom lo wila pathian ina ruam man na kal zel akhan ngai te la hanrun langve zu ka ngai te la ale pek ture ro hi chu ture jare om hi karing vak to lo hey general election kha ma di do lok tu mai la ni kum November tha khanin sin lung hil council in thana kan ne ya kan la that vak lo la khaning ka ria bial som le bane khan kan la fai thei thuak maya bial dia min din thuak kan party khoi tu ten kan khap hlei thei lowa chithi chung po chon bial sari line tu chang kan sarkar ta ni AMC a hian sarkar gel het tak tun thleng hen kan la dei boka tiang chuan VC tun tumin thana po khan kan ti chewak lo tun ma chuan VC in thlan re re hian ruling party hian
giá som sari tanga giá som riat vel hi kan hau deuh ve ton tu wa chen thleng dik ta lo hrim à tin chu bai chon lowa Aizawl City Local Council khulai bor vela phei chuan rin ai hian kan che chewak lowa lunglei a phei chuan pakhat ba kha lunglei Municipal Council in than khan in sang ni som ni pathum khan kal la lo fai veka ma ga son je chu tun tu ma chuan in pasari kal la song patnia aje PM lambang kha engwa khan ni mang tat lo mai ni hey local council kan TVC thana khan tiang khan bo ro in thak theng chak khop maya pathian khong ena zara kumin kum top lampang hi chan bo ro khi adang lam chho zel ka be sei khop maya chu wang chan lo lungai wak lo wala nget taka kan oma kan ti tu chin ria kan tho khan mal som na kan dong ang ti kha ka ring het khop maya chuang chuan kum hi charal zung mai ni chuang chuan in in than le hun hi chuan in pathian khong ena zara ro kan rele ngei chuan ka ringa khateng tur chuan khateng tur kha lo i bua sai ula ti kha kan soi ve du hrim hrim ani